a topa chuan hun rei tak nuwa karon let le ta thei ta hra mani hi hun hi om thei thlot lo mai a training na hmuna te ka kala laptop te chu pai tho mai la hun hi kan nei thei reng reng lo me chu wang chuan ronda le chak hle mai la hun hi om thei thin lo wa tianga wang khanin alo chang thin te ka thon thu lo chang thin te chunga han hria thiam na karon ngen masa a ka man chang hi chuan la ron ti reng ka tum don tho ti kha kan ron soi nun thale ni tuma hian thon thu sei ang reng deuh hle kan lo ngai thanga tuma kan thon thu nge thlak tur hi gangana hremna ti kan ngai thla don ani chuan ka channel te in lo la subscribe lo chuan ron ti khat deuh reuh hri mai lang min lo subscribe sak theuh tur hang ron som chewa in thian te hne te po min lo hril dar sakula tin comment kha in comment kha lo da le ula alom om thina ka ha kalung len hnem tu ve em ani ti kha kan ron soi masa ni thom te alo om deuh ni pon min lo hre thiam hram ula han kalfal tak na hmun a om lo wangin thom alo om deuh ni poin min lo hre thiam don nia le thon thu kan lo ngai thlang gangana hremna ti kan ngai thla don ani man lai hian lalnu le lalpa hi an oma an ram chu atet em awang chuan ni khat lek chung po in I hel chhuak manang chu an pahnih chuan an fel em maya an fingwar em lo po a fingwar em lo po ni mai the ma se mi zong zong chunga chuan ngil nei taka om nuam an tia ma se an ti swal pha fo bok ani a chan po lalpa nge chuan ami te chu alal ram en kol dan tur te le an mi mal boina te po soi turin ati thina chutianga ati thina wang chuan dan fel taka nei hlei thei lova chu mai po ni lovin an dan nei te chu zom turin tuma ati hlei thei lawani heram chunga hian zinmi te reng chu lal ram te em na chan zot lova liam le ta reng an om lova chutianga an zo na chan na chu kan soi don ani petal do alo pian ve le chuan anu le pa te chuan fairy gangana wa nu chu anu puya ta na nei turin in hual na an lo siam to a petal do chu lalpa kan soi kha ania gangana chuan wa nu anei chuan an ti ni ma se kumte alo kal zela gangana chuan wa nu ala nei ta chuang lova lalfapa lano pang tak po chuan anu pui tura ruat lampo chu a theng hil thak to a kumsum ni panga alo ni chuan lo nei mi fanu mel thazet mai chu arukin nupuya tan alo nei ta a anu pui chu na men lo hian a mangai bokani chu thu chu fairy chuan lo hriat vele chuan a thinarim ta hle maya lalpa hne na hril tur chuan man mo takin akal ta ngala lalpa upave to tak chuan a han ngei to awanga lalfapa chuan a ngak ri thokhat viau hian a hre ve boka ma se angai dan chu a soingam der lova a soi chhuwa vai chuan an chunga thil thalo tak a thleng thei don sia sawa emo rule emo chu aya thalo zok lunga te po an chang thei hial don si ani chutiang te do ani wang chuan tlangwal chu a ro khom thei tu ani na atang chuan ada chhuwa angai ta a ti chuan lal ina aron lu po khap ani ta a chutiang din hmuna ading tamai chu anu puya pa lo nei tu in ram alo pek chu anu pui chuan pe ve le hlau lo pheisela chuan kutdo chu a hmabak ani hialang chu ma se phalna a hmo wang chuan a palal ram chunga chuan in asa thei ta hlau mai ni chutiang din hmuna chuan lalfapa tamjok te chu an thinarim nge yang chu abikin lalpa chu alo thia lalnu chuan a aya lalni chu nuam alo tinna samai sia ma se petal do chu ala no pangboka adin hmuna chuan alom thiam hle maya apa in ang tak chu asavea akot terote te chu apa ko chung ang tak takin asiama lalmut na pindan te asiam tira ama enkol big tur te gentleman tam tak ama mo pianga atir tur te anei thlapa lalnu lano pang tak mai po chuan ladies in waiting lalnu emo lalfanu emo enkol tu big te baka maid of honor lady in waiting din mun ai noi chia te anei boka chutiang bok chuan ama poisa thir ngei siamna adin boka
police panga zinga a het ni turin senestial a thlang chhuak boka anni chuan mi pano pang alal in tukver ron vom thin tu te chu an lo shem thin don ani chutiang office poimo tak a na thok tu masaber chu lalpa lano pang tak nupuya pa chu ania mi tha chung chuang ni in a hming chu kaboche ania ani chu mi zong zong te hmangai ania lo nei tu naran ve mai ani chungin chu lal in veng tu thatak ni turin ma taka a tho thina thatakin aveng thina ni ma se chu ti chung chuan ti dan pa ngai ati dan pa ngai ni tinin alova chuan akal bok thina chu tiang taka a om dan le anung changa wang chuan relo te a chuan lalpa chuan a thuron le lovin engma atingai talova tuk tin hian kaboche le amak pa chuan tuk thuan an kil du thina ani khamve le chuan lalpa chuan thingrem a thir thingrem atang chuan le khazial ro pui tak tak te chu aron la chuaka chung te chu kaboche ne nan soi dun thina achang chuan chung thu poimo tak taka te chuan thutluk na siam turin dar ka hni lai mai te an hmang dun thina ma se hun tam zo ka chuan minute relo te an soidun man tro kang tia te chuan kaboche chuan min lo hre thiam la kalal pa hian he thil chung chang hi i hre thiamin alang lova ka kuta da mai la keman kalo ching fel mai ange ati thina chutianga ati chuan lalpa chuan ma se chutianga iti dei chuan kin enge kalo ti anga ati thina chutianga ti chuan a minister chuan o chutianga ni chuan nangin inupui chunga ro ilo rel mai anga i thei huan te ilo en thei anga chung thil pahni te chuan i hun chu no khat thei nge yang ati mai thina chutianga a chan chuan lalpa chuan a ni e itidik mai the ni ti in a chang mai thina ani na taka chuan a ro rel na laka a film tur chu aruk tak chuan alom viau thina ni ma se kaboche chuan a hna zong zong deuh tho chu thok thin tho ma sela petal do chuan apon ba sen ba chunga a hun poimo a akala alal tiang thinga siam rang ka chak tuiluan dom chu a thul ngai lova a ministerin na a tho line ani chu tukpumin le khazir nan hun a hmang thina chung a le khabu tang te chuan a thei chi thlak hun le tu hun te engtik khuna nge tho tur ti te azir thina chonulama chuan a huana te kalin a thil zir te chu atakin a thok thina tlailam aloni in anupuya pa nen chuan le kha te andeng dun thina lalnu ne ne ro chuan mi puima anin lan thunga zandar som alo rik meu chuan lal inami te zong zong chu tui takin an mu hil to thina ni chuti line lalnu po chulal pa ang mai hian a hlim ve boka bong nu te hmanga a thil siam thin na hmuna akal thina ani ang reng renga cheese siam thiam chul ram chung a chuan an omlo ma se eng ang taka boy po ni sela barley hmanga cake siam chu a thul ngai chuang lova cream cheese te ro te asiama chung te chu huana rose kung bula te ada thina tutana da nge ani ti te khoilama nge an kaldon ti te an zo tani chuan a chana chu a pe thei lawang che ma se a soi nge tur chu anin nei zanin amuma fairy aronin lara ani chuan chu tiang chuan ti tur a hrilwang ani ti in alo hril nge yang che lalnu le lalpa chuan fa paruk an nei hnu chuan fapa te takte hi an nei le a ani chu alo pian chuan alua chuan lukhum center te hi ron khum chuaka chutiang ani awang chuan a u mi chhiala mi pa te zinga chuan adang lambi ka anu le pa te po chuan kadi chuan chu adang zong te ai chuan an hmangai bik hialani kumte alo ve zela no pangte po chuan lo thang lian ve zela ni kha chu lalnu jilet chuan a cake chu a urzova plate ada che atia chuan sajupol nal rau tak mai hi lo kala dokan ke tang chuan lon chhovin cake dana plate chu a panding ngala nudang ho chu ni sela chuan chu saju chu an nge yang ma selal nu chuan saju thil ti dan vel chu alo mulo dera chu saju teru te in a cake chu choi kanga me khu chhualama pan pui mu chuan mak ati hle maya chu vele zuang thova saju chu ti din atuma ma se chu ti lai tak chuan saju le a cake chu abo thut maya a aya chuan pitar pakhat fit khat vel le ka sang ponche ang maya chia thuam no in bel hi alo ding rang maya
chuta thir tiang zum tak mai hi ala a lei chhuat a chuan mak danglam tak mai hian eng sai ne mo siama chuti pa chuan voice ri ngot mai a au thot thota ozoite mai hian thil enge moni hi a cham bul maya chung a thu cham jinga chuan lalnu chuan rinna finna le hlimna ti thu a soite chu a lo hre hmana chuta chaw ka hmun phia chu la loka alu chunga chuan voithum avai vira a bota dei maya chu vele chuan a pindan apia pindan atang chuan thom ring tak mai hi lo ria kongka a han hon chuan rammung lian tak tak pathum hi a hmuwa chung rammung te chuan an ke kara lalfanu an nei thawa chung lalfanu te chu vamur chunga an lo chuang thawa alaya tuikep lungsen no kar ang hi a oma chu robin savasen sava om sen pahni ten an hnuk poka chu kar chunga chuan kadi chon chu saju pol kianga chuan alo thua ani chuan velvet dum puan ro pui tak mai chu ha in akhabe hnuai chuan asuya lalnu chu amak ti na tanga lo har chho ma ngei chuan rammung te om sen ho te saju le no pang zong te chu thlokin an zaya tukver lama chuan an thlok chovin an bo ta diak maya lalnu chu ring taka a treria chuan a pasal le a pa te chuan a o chu hria in chu pindana chuan ron tlan luta a topa chuan lalnu in thil thendan chumbung tak taka lo hril te chu an man thiam ta a rang takin an bulvela hmulian tak tak lo om chu an la pakhat jok chu le lama tlanin a pakhat jok chu le lama tlan ta thunga an kalsan na chuan lalnu chu thuwa darkar khatvel chu a tap nge yang chu a topa chuan a kebula lekha in thlepa mu chuan amit ala ta zar maya phur tak mai chuan kunin lekha chu chara afa bo te chanchin enge motal alo inzia a be se ani a lekha thu char a thu inziak chu toy hle maya ma se jile chuan thu inziak toy taka chiar chuan a thlamawng ta hle maya a chanpo no pang chu ferry and kol hnuai omin andam tlang ani ti a hriat wang ania chu lekha chuan inrin na le film khur thiam dana I hlimna tur chu a in nghatani ke hi khangkum chung zonga rose kung bula eitur ida lo ei thin tu kania engtiknia emo chuan aloman kala peng che ngak fan tu nena chuan engkima lo thleng thin ti thuron rot pe tu chu fairy of the fields ania chu ta lalnu chu ron tho chuaka a hoi son pa chuan asam tle tak mai chu a khuya chu te a hoi pa chuan na dar thalanga tang chuan a khuma chip lo thu chu a muta a tu point chu chip chu muta sela chip naran ani lo ti an thel lowang nimin angkha chu ni pheisela chuan lalnu ngei po chuan chip naran emo ati ve nge yang ma se hemi tu ka hi chuan thil du om tak tak a thleng tok to sia chuwang chuan le khathon jiak tu chu a ma thu ngei chu ni a ring hlel lo ani chuta hne na chuan chip mel thate idu apyang ti sak che katum don ania ma se ka gandu chun che chu ka kadi chon tero te chanchin hi achang chuan min hril ve thin turin ka ngen che ni atia chu vele chip chuan a thla zapa azaya a thlok bo ta chutia a om dana wang chuan lalnu chuan a rin dan chu adikani ti a hria a thin lung tak chuan lom thu a soita hiala engemoti hnuwa chuan lalpa le a thui hroi pa chu chawle ril tram takin an thil zon musi lo chuan an lo kir vele ta a lalnu an kalsan don laia tap chu hlimhmel tak maya an ron hmu wang chuan an thin rim lek zoka a fano pangte te chu ngai sak tok lo le re lo te a thenghil mai the ni don em ni le eng thilin nge heti taka ol sam hian lo thlak ta mai le ma se an zo na zong te chu jile chuan along ngak tu hne na chuan eng khima lo thleng thin ti chawin alo changa apa chuan chu dikalom chu lo renga po ya majesty hian a hriat ring tur chu ilal rama chhia lo lut te hian lalfanu le lalfapa pasari te hi an din huna zirzelin an sen so chu atum dona ipuri te chok iloni huna chuan ilom hle turaniang atia lalpa mel de sar chunga nui sang mai chuan itidike idigreng mai ani hi aron ti chuak ta ti chuan lalina chuan ma ang chuan nun phung chu akalpa ngai na kal le ta chuta petal do chuan thu thar engemaw taka dong ta chu chuan ati boi viau maya lalnu anu ni bok chu hun engemaw chen mei thai ani to hnuwa pasal nei le atum hi alo nia chuta a pasal tura thlan chu Green Isles a lal
naupang tak mai ama fapa nge ai po le naupang zawk hi ania chulova a hmel tha in petal do anglo tak mai in hlimhlopna lam hi nuam ati zawng tak mai ania tuna chuan pitar mai ani to a kong tam taka chuan a ajia po a hriat maya a chan po aniang upa ve to tak chu tlangwal thalai takin a hmangai thei mai om top silova an lo hmangai thei ani hlo poin ama chu thil ti theina engemaw takin a ron ti no pana a ron siam no pan le phot angai nge yang chu ni e Fairy Gangana chuan awan avei zo chuan chu tiang chuan a chantir thei nge yang chu ma se wanduai thlak takin an pahnih chuan in thian tha ani tat lo mai a chan po Fairy chuan lalnu hnena chuan awa nu chu alal lukhum ro chang tura ti turin a thei top chhuin min alo tum thin to a ma se lalnu chuan lo hnial sak tlat wang ania chu tiang te ni wang chuan lalnu chuan pasal pahnih na ani theina tur le chu a pasal pahnih na chu a ai o tu tur ani thei don awang chuan Fairy Gangana tanpuina dil chuan omzia nei don si lovani ti chuan thukeng tu te chu lalram then oma te chuan tir chhuani in doi thiam pitare mo Fairy dang chu tiang thil mak thlen tir thei tu tur chu zong tura tir chhuwa ani ta a ma sela atu ma chuan chu tiang taka thil mak ti thei tur khopa thiam chu an zong hu thei lova atopa phei chuan lalnu chuan Green Isles lalpa chu a pasal ani thei don phot chuan Fairy Gangana khong en hnuai in tuklu po chu a hnial talo hial ani lalnu chanchin alo thria chuan Fairy thin urna chu na sa takania ma sela chiang taka a hria chu Green Isles lalpa chuan a poisa zong zong a hmanral to wang chuan pitar tak mai nu pui anei mai po chu a hnial don lo ti hria a thian nu ang mai in adu anei bel theina tur ani don phot chuan anei du mai ang ti po a hria chuwang chuan hun tam zong anei thei hun tam zawk anei theinan chuan angai dan chu a thup bo tleta lalnu hnena chuan nithum chungin a doi chuan hna a thokang ti a hrilta chu a thu sei chuan lalnu chu atilom na sange mai kumsom ni chung zet chu voile khata a ron thleng tarup ni hian a hre hiala a hun lo thleng tur chu adar kar mai po ni lovin a minute tin mai chu a chiar ta tlau maya a topa chuan chu hun chu a lo thleng ta a ma chuan Fairy chu dinga korfual sendang le silver rongai a ron ha a mor fual lai chu mi te tirote ukhak mai hian a lo choi saka chu mi te chuan bom tirote hi azak ze boka Fairy chu lalnu chuan a thei ang to ka za na lan tir chungin a lo dong songa Gangana ngin ang nge chuan hol ro puya tuk ver le kong khar zong zong te chu khar vek turin le atir sia zong zong te po kal bo vek turin thu a pe a tu ma ti boilova ami khol nu nen chawa anom theinan ati ni chuta mi te chuan a bom zak ze chu a honga a khup le lama thing thi in Fairy lama chuan a keng chuaka Fairy chuan a chunga tang chuan savun le khabutir te takte silver manga ton one khoi zonga ron sei thele crystal bottle a chunga tui hring fim tak om hi a ron la chuaka chumi zo chuan Fairy chuan lalnu chu pindan lai taka thu turin a hrila mite po chu a hma zona ding turin a hril boka chuta akun hiama arang kachak rot mang chuan an mani hualin voithum a rin kwala awan chuan voithum theuh atoka tui chuan a the that boka chu vele lalnu pian mang chu alo te tanta a hmel te chu alang thar lam tana chu ti rual chuan mi te ve thung chu a san zong le tin a ron thang thunga chuta rin bial pathuma tang chuan mei pol phut mei hi a ron al thut maya chu mei al chuan lalnu chu ati hlau boka a thutna chuan ni khoshalovin a om ta ngala a ron har le meu chuan Fairy le mi te chu an lo bo dei to a atira chuan thil om dan chu a hre mai lova eng thil nge thleng ti po chu angei to chuak lok lova chuta angei to chuak ta thuta rang takin dar thalang hnai berlam pan chuan atlan ta ngala o awahan hlim te reng em a hnar sei tak mai le a ha te chu aron moi ta hle maya asambu chu atamin rangka chakrong hian akir bap maya Fairy chuan a thutiam chu a hlen chiang hle ni ma se aman mo le alom na talanga lalnu chuan nula leno pang takle mel thataka ain thlak lo wani ti chu ain mu thiam lo mai baka mi cheno pang
kumriat emaw kumkua emaw ang rual sang taka achang ani ti reng a in threlova a velvet kawr fual mawi ro pui tak mai atlanga rang kachak ronga chei mawi aya chuan maimapuan a apron hmalama les om a hathunga asam chu lunghlu pin te a chei mai nilovin a hnung lama chuan kirbap hian a wai thla mai thunga ma se Green Isle lalpa a hmang ena chu alangai reng mai chau nilovin a chungah chuan thil dang po a thlenga ni ti chu hrengat sela chuan o angai tuana le a hmel te chu naupang ang mai alo ni ta a chu ama chuan a in hrelo ani po in a kotir te chuan an hre chiang hle thunga a chungah chuan engthil nge thlen ti chu an hrelo nge mai an chief minister chuan an enton tura anupui le fanu te chu lalnu in chei dan le atong dana in cheia tong ve tura ati ma phei chuan engtiang om tur nge ti po an hre thiam lova relo te hnuah phei chuan court om zong zong te patling te po tiamin naupang ang maya in chein naupang angin an tonga nautelem emo teen soldiers sipailem emo tenen anin khwal telema state dinner chuan engdang ma chhoplovin theida khalte kek thum sawale sakorlem mangte siamte an chhop thunga ma sel nu chuan engpo lo ni sela lo ti sela Green Isles lalpa chanchin chu asoi bang theilova asoi apiang te chuan kapasal ter te tin asoi deuh kher thina engpo chu lo ni sela kartam aliam ta a chu pala chu a local box silova chu chuan lalnu chu ati thin chhezowa ado theilo sot ta hle maya chu wang chuan court mi te chuan akyang hnai om du lovin alaka tang chuan an thei anga hla a an kalbo ta thina chuti huna me chuan nopang ang maya om te chu an ning hle to maya an zinga chuan an then om lalte hnena thok tura kalbo mai an du thu te chu anin hril ru sar hloma ni kha chu totoro ri ring tak mai chuan hun rei tak chung an lo nga to an mi khwal tur lo thlen thu chu aron puang ta chu vele an vai mai chuan hlimin an nui ta sang maya lalina chuan omdan moi uluk taka zom tura an nei hi a oma ma sel nu chuan chu lallano pang tak chu kailon ton tira lo hmuah nge chu atum tlat maya ma sela vandoi thlak tak main a man mo lutuk chu a korfol hmor arapa stepa chuan alum ta chiam maya chutia alum pa chuan a hlau lutuk chu a trena samaya alum na lutuk lo na a hnar le a chalte chu apil no maya na lutuk ni lo ma sela a pindana chuan pomlu a tuivota a mai phisak angai ta a chuti ang chu ni ma sela lalpa chuan lal in aron lu vele a pindana ron throi ngal turin thupe khau tak mai asiam hala a kong khar pon lama thom ring tak mai lo ri chuan lal nu lu chu aron fana na atingei mai ma sela chuti chung chuan a pasal lani mai tur lo lom adu in le a hlimlu ata chuan aluna te chu enga ma ngai lova court an na thok te tlar ni a alo din na an lo din na inkara chuan lalpa chu man mo zet hian a lo kala ma selal nu bandage tuam luk mai aron hu vele chuan satak mai hian anui ta chiam maya chuwang chuan chulai pindana tang le lal ina tang chuan chhuah lui tir ani ta ni lalpa omdan moi lo tak awanga lalnu thinrim na po alo kian tak nu chuan lalnu chuan a tir chhia te hnena chuan lalpa chu ron throi kir turin atia ma se eng ang po in thu tiamin han ngen vel ma sela lo le tur chuan an min theilova chu chuan lalnu thinrim na chu ama zong ain ati zuala chuti angani wang chuan lalnu chu alal lukhum lak sak mai duwa phiarup na chu aron in tran ta a an thil tum po chu an ti hlo tling mai thei tur hi ania ma se ferry gangana lalnu pasal nei na tur chia dal tum tu chuan a pian phunga ya om tir le lo pheisela chuan an thil tum chu a hlo tling nge yang chu ma se chu tianga a omdan anga a da let le ani chuan ani da let le chu lom ta ka ruangin a upa hmel dar thalanga hanin hmule chuan a bei dong ta hle maya ferry gangana chu na men lo hian a hota ani chuti chung zong chuan khoyange petal do fa te ho chu an omle anni ho chu bambini thlar kara omin an thian te nen hlim takin an in fiam thina an vai en kol tu turin ferry tam takan om boka ma selal nu in tukver a tukver atanga an throi bo lai a mu lalfa pa le lalfa nu pasari te zinga chuan kadi chon chau chuan thu a oin a fela adang paruk te chu
an chal tlain in hnialan thra hle maya in fiam pui tur po an ni theilo hiala atopa phei chuan hrem nan ferry chuan nung chang thatak neya omdan an zir thiam hma lo chuan an vain la a chei no telem string puppet marinade a chantir ta vek mai ni chutia van duai thlak taka thil a thlen lai chuan Fairy of the Fields chuan Fairy telal nu chu tlo ngei alo tuma ani chu thliar kar hla taka cheng ania kedi chon chunga eng thil nge thlengang ti hria a ron kala kal nge chutiang tura ron kal nge chu atum mani chutia hall of audience avalu lai tak chuan gangana chu alo chhok ve don chia Queen of Fairy nen chuan okisang tak takin alo in be mek hi alo nia a hmel manu chu thinrim taka lo thlo chhuah lai chuan Fairy of the Fields chuan gangana swal kherek zia te chu lalnu hnela chuan a hrilh mula chuti pa chuan a thuron te hrilh turin a ngen ngal boka Fairy te lalnu chuan thlamuang takin omro engemaw chen chu adu angin a hna thokang tuna chuan a vahnu a hren na hmun thliar kara condition po a thlo pui tela ma se a thil ti theina te chu a swal zonga a hmang ani chuan a hrem na tur chu a rangin an na hle ang tuna chuan he phial damdoi bur te hi ka peng che uluk takin veng thang che a chan po a chunga tuirial om hian lang theilovin a siam don cha Fairy te mit meng thip fiat tak laga tangin himang minung te mit atang chuan engma ni lowang atia tin emo taka thinlung zang ta hok chung hian Fairy of the Fields chu anom na thliar kar lama chuan a kir le ta marinade parukte Fairy swalaka ven himnan chuan chu tui chuan a phu that thata ma se an ma ni a hriat than theinan chuan an hnar mor chu a phu tel lo tur chuan a fim khur le thunga chuta petal dollar ram helna chaw mai tur lampan chuan a chuak le ta a chan po lal thu thleng alua atangin voi khatnan chhia lak angama ani na taka chuan thei chuan mitin te chuan lungoi theina turin thuhril hman lo ngat pheisela chuan le lalnu le lalpa chu lalnu hnena chuan a fa te chu an dam thani ti hril ru hman ngat lo sela chuan an lalpa lu chu an la du nge yang chu ma se kadi chon bo thu chu a hril ngam chuang lova ani chuan kadi chon chunga chuan eng thil nge thleng ta le ani na taka chuan Fairy of the Fields chuan ale khabu hmangin mi pano pangkhong e thlak tak omna chu a hre thei ta a chu no pang chu gangana chuan a doi thliar kar luiluang chak tak a panga lungkhok rok te le thingkung te a luan pa a hlap ri hlup main a hual na a chuan a da hi lo nia chu lui ba ka chuan chu thliar kar chu dragon lian tak tak somhni pali me al tho chuaka a me al thok chua po tu mai nan kaltang thelo tur khopa al na sa siam theite a ven tir tlat boka Fairy of the Fields chuan chung zong te chu hraveka ma se thilung hoi sen tak mai ania eng anga har sat na lian po in lo dal don ma sela kadi chon chu gangana thil ti theina laka tanga chan chu angi chu atum hle maya ti chuan lan theilo na tui chu la in a in the te a alai king thanei ngai na tak mai chunga chuan chuanga thliar kar lampan chuan a chuak ta a thliar kar chu alang theita ti vele a me ala tanga a him theinan a in tuam hlom te a liking chu akir tir le phota ani chuan dragon te chu kalpela thliar kara chuan aluta alut fel chawang te a chuan alam panin gangana chu lokala ani chuan akianga mifing tak mai ron thlok chu thinrim tak mai hian alo bia a tong dan atang chuan Fairy chuan pedal to nu lalnu upato tak chuan Green Isles lalpa chuan nupui no pang tak mai ani ti a hriat vele a thinrim lot tuk wangin a thi ti a hriat maya alalram chu gangana kut a hnu chhia mai lovin petal do fa te zinga pakhat hnena a ro chhia mai hi alonia gangana chuan ma sela kha pitar mol tuk wanga ka boina te kha chu engma lovin aliam mai lo topang ka sakor dana ina khan vakal ngala ka griffin sakai bak nei mupui thanei ang te jing a chak per le a thlok rang ber tur wathlang chhuala tolai lir enga khan thungang che chu I thei to pachakin Isles of Bambini avakhalla petal do fa paruk lom te khawa hroi chokang che ke mangi in petal do le Gillette te chu kalo muthungang heta hian an vaya him taka ka kol thei huna annu le pa te chu sazupuya ka chantiranga no pang ho te chu uya ka chantirang kedi chon ve thung chu achunga eng tiang chen nge ka ti don ti kalangai to hri lo alo ti zunga
Fairy of the Fields chuan hun tam a khoral bel lo pital do de a chung ko te chu chian rap thlak ta atanga chan hi mani theinan a fairy te lalnur puina dil tur chuan hun khoral na chi ani to lo ti chuan a liking po ko man to lo chuan thler kar atang chuan a thlok chuaka dragon te po thlo pelin a ke in le ra ma lo chuan a thlok zela ma se voile khata chung zona chuan chhum dum tak mai hi aron in hlum ta tup maya khopui chu ring tak mai in boruak ka chuan la lo ria a hnuai lama le chu a hing dur mai boka trek chu rap thak takin wana chuan a de zora chutianga trek de kara chuan dragon somni pali te in sual le rap thak taka an khegri te chu a hmuin a hre boka an kheg ring boka lelam point an thom chu an hre ve nge yang chu fairy chuan a hlau em awang chuan a omna chuan hlavin a khura a ke chuan zunga keitai moti tur hian a ding chot meya khwa lo war vele chuan thlir kar lui luang khawle chak tak baka dragon te po chu an bo zo ta vek maya chung ai chuan lungkhok rok mun mai chau hi alo oma chung lungjing a sang lai bera chuan ostrich hi alo dinga a chunga chuan condition chu thu in fairy gangana wanu ama awanga thil swal tam taka ti phana chu alo thu ve boka fairy of the fields chuan a han hoi vela chung mi te a han mu chuan mak atinge mai chuti lai chuan ostrich chuan a thla azar phara fortunate isles lampan chuan a thlo puita mu theilowa fairy felin azui ve chung chuan hol ro pui tak alal thu thlenga lal nu lo thutna chuan an luta fairy te dan angin condition chu lal nu ke bula a hroi thlen thei chuan alaka tangin ani le theidona chuti huna chuan condition chu athil ti thein hnuaya ada chung zongin adam chung zongin om to anga adu danin achunga ti to mai don ani chutianga ni wang chuan gangana chu arwang am tharnen chuan a hlimin a chapo hle maya chung zong te chu fairy fel chuan hria thiam vek si wang chuan a hma zana thil thleng rap thlak tak awang chuan chawin ha hle to ma sela a chakna zong chu som khomin ostrich chunga tang chuan no pangte chu ala a lalnu mal chunga chuan da ta chu vele chuan ostrich chuan angai na shelo takle thinrim em mai hian a hrama a in her vele chuan a hmun ai chuan gangana chu lo ding ta a chiana tur ama in siam nge mai chu hakin ading taran mai ni lalnu chuan fairy tena an la hriat ngai lo ang tak main fiak thek thok tak mai hian ka hrilok na che zong ingai tha ka hrem na tur che chu kumzani chung zongin fairy ini na anga I chan vo le ham thatna zong te I chan vek anga ostrich ang rong am nein jini din hun hiam ber le swal ber I thiana I siam te sal ini yang heng no pangte ve thung ero chu ka kolanga kalal in chunga enkol seilen an niang atia chutiang chu alo ni ta a chulai hmuna chuan upui pasal nei thei tur khopa upa an lo ni thlengin an chenga fairy of the fields chuan lal nu tar to tak mai omna petal do ro rel na hmuna chuan a hruai kir ta hloma ma se churam chung enkol tu jilet ne na enkolatan chuan arit ma maya kum tam tak chung re maya an lo om to hnu ani awang chuan ha thlak an tia condition le anupui kuta lalukhum an han hlan thei tur chu an lom hle maya anupui la chu gangana wanu ni ma sela anal angin a hmel a thaina fel bokani condition po fairy landu hne na a om lai khan zir tirna adong thadna saboka alaram enkol na konga ami te chuan hlim lo lai an ni ngai lo ko thlera te hlim takle nui sangin an wak kwala tun hma le tun hnu dang lam zia te awang chuan an hlimin an loma an pahnih chuan a ngak thiam hne na chuan engkim lo thleng thin ti in an in thril ru sap thin ani le khati zong khani e tok ta